هذاك المقام ديال الله سبحانه Kalhlen kut lai ni a, Jerusalem a pindan chung lungah chuan kan awm khawm a, thinlung hmun khat puiin kan tawngtai ho ta a, kan sual te puangin leh kan sim a, tlawmna tak tak kan neih theih nan kan tawngtai a, Pathian thlarau thianghlim changa Pathian thuhriattirna te kan dawn theih nan tih tak zetin kan tawngtai lai chuan pum khatin kan awm a. Chutia kan tawngtai lai chuan thawk leh khatah vana tari thlipui tleh angin a lo thleng ta phut mai a. Tichuan chu chuan kan thutna in chu a ti khat ta vek a, Pathian thlarau thianghlim chu kan lu chungah mei alh angin a rawn thleng ta a. Chu pindan chhunga mite chu thlarau tih khahin kan awm a. Ka hlen kut lai a ni kan tih tawh kha. Khawvel hmun hran hran atangin Jerusalem ah an lo kal khawm a, mak tak maiin ringtute thusawi chu an hnam tawng ang hmain an hrethiam ta vek a. Chu mini chuan mi sang thum zetin baptisma an chang ta a ni. Mite chuan zirtirtute thusawi chu tha an ti a. Mite chuan zirtirte thusawi chu tha an ti a. Ni tin hian temple hul hliapah te an inhmukhawm a, an inah te chhangte phelin an inhmukhawm thin. Chutichuan rawngbawlna chu chak takin a lo kal ta a ni.